Nitin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chebai kan buk vek cheu tukina chuan I Chanvo Hlawhtlinna thlan tur Pangate ti kan zir ho le donani Korinthon ni bunga changsom pasari chumi awang chuan tu po Krista a chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta imabak Chanvo atana du Thlanna Pangate chu heng te hi an ni pakhatna shisel zok ni tura du Thlanna Olympic thiam te pian ang taksa ine ivelo wanga vui mai lavin ichakna ti punga ichauhna ti tlema imut tam zok na le theina inga zok na tur ngai tuala Psalm number za som pakwa changsom sari pathuma chuan ikutin misiama midinani ithupek te chu kazir theinan shia thiamna mi peang che ti in a in ziaka ithunun thei thil inuna mi te chazo ka isiam hian ithunun thei lo thil ten an hmung thei dan athizia chin pani na in kung kai na tinghet zwal tura du Thlanna nol ni hlawna hian in po na tak adal china hlawna ti bodan ol samber chu I hlaw thil han ti ngat kha ani midang biang biak dan zirla in kung kai na chalo thakla nangma nge in han par chuak ve in midang tenen in zomna nei turin ke han pen pop te Korinthon khat bung som pali chang khat mangai na chu zel ro u pathumna engpo thleng se pathian rin thlang tlat ro englai po in lalpa chu ka fakanga ama fakna chu kaka a achuak fawang ti in Psalm number somthum pali chang khata kan hmu a engpo thleng se pathian ka faktla tang ti tlat na nun thleng thei turin han beite chu Hollywood te Capitol Hills USA sarkar munpui emo Wall Street pu in hetiang huaisen na hi an pe thei hau lawang che chu pathian nen in kung kai na achang chawa piang thei huaisen na ani palina ingai tua tur Thlanna kumzabi somni na chung zong khan scientist te khan puitling thluak hi adang lam thei an ring lawa kumsang ni pani khan Nobel Prize lo mandong tu in kan thluak hi kan ti danglam thei thilani ti a han fin fia ta ka chuan science chuan Bible a pha chhota ani rombung som pani chang ni in ril ru athara umin lo danglam zok to ro u ini nakha ithil shiatin asiama ithil shiat te chu iril ru in achin chan thil ten asiamani iril ru chu pathian thu fa chinang che pangana I chandam tu atan ISUA I thlang thei iswal na achanga ISUAN a chan chwa dan che chau ka soilawa ini tin nunatan ISUA chandam tu ni tur zokinani ka soini ISUA I in chandam tir hian du Thlanna isiam shangatan theina ape ang che Bible chuan Korinthon ni bunga changsom pasaria chumi awang chuan tu po Krista a chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta ati ani du Thlanna tha siam tura I in rin to chuan he chong chai na hi han soite lalpa ka du zong ni lo kanuna iti te midangin an thlen te a chin ma se I hlim thla a min siam awang le du thlang theya min siam awangin kalome vo in hian I theina le chakna in shisel zok ni kadua thashui min pe a
rilru taksa shisel nei turin du ka thlange thi hi ka hlawa ma se in zom na thar shisel zok nei turin engkim huamin be ka du e mangai na hi ka tumbul ber ni se kanun na hi mangai na in ngatlat ro se lalpa rin che hi ka thlanga eng ang po thleng se ka fakze lang che kanuna thil thleng eng kim hi ka thatna turani ka ring anga ka ngai to atur po ka thlang uluk to ang thil chalam shiat na in kanun hi ka chung khatanga ithu tak nen engkim ai po in isu ka chandam tu tan ka thlanga che I chandam na ka mamu a keima la ka changpo in I chandam na ka mamu bokani ka taksa ka thinlung ka rilru le midang ne na in lai chin na hi min siam chat sak turin ka ngen che a ti chuan kanun kalzel tur hi a thathei ang berin ka mangdo na ni ISUA mingin amen ngai thatu zong zong te vu in ni hian Hlawhtlinna thlang thei turin I Chanvo lo hlen chuak ang che Mabak may